Okay, tun trum video chuanin scooter chuak thar electric scooter changkang tak mai TVS Orbiter ti ania a hming hi review kan han nei le anga hi alan dan chi hrang hrang thalak atang hianin han en taila a color te a pian hmang a body han ti maila scooty electric scooty TVS iQ te eithar te hi Mizorama electric charge chi scooty kan nei huwa chuan alangsar le alar pol kan nei ania hi po hi Mizoram KCTVS dealer aizola ron thlen huna phe chuanin shalkal chho tu tak tura ngai ania an en re po hianin a scooty hi anal baka tire size hi 14 inch ania malam 90 by 18 ya atnung lampang kha 12 inch ani boka chuanin hi atnung lampang ania aspect khan enila telescopic fork apalam atnung lampang he twin shock absorber ania tan kan hmuang hian amalam brake le hnunglam brake hi drum brake ve ania hi alan dan chu nia hei tuna hianin mi khalhlai rider khal tuin tian a khalhlai nia battery capacity hi 3.1 kWh ania a range atlan hlat wi thei zawng hi 158 km ania charger watt hi 650 watt charger anei boka charging time hi 0 to 80 charge turin dar karli le minute som chuan a seat storage hi 34 liter chu hei aleng hnem khop mai helmet pahnih TVS Jupiter ang deuh khanin aleng teuh dawn ni hi a pian hmang chu ani nalh khawp